Hunurei taka changa alo rin hlel tawh a pasal hual leh a unau nu te inkar chu voin hian chiang taka fianfiah ngei tumin Julie chuan a mit a len kual ringa a rin ang ngeiin a man chhuak chiang hle an khawsa dawn lai chu thla a lak ruksak nge nge Julie hi Ju chhungkua in fanu tahna an entup ani a Ju jiangi erawh an fanu dik tak niin an hriat chhuahna pawh a la rei lo chuti chung chuan chu chiangi chuan Julie chu a thik hle a pasal hual thlengin chhuhsak a tum ani ber ruma an luh san tak daiah chuan a lehlam chia rumah chuan Julie chuan luh dan a ngaih tuah ta a tuna homecoming party an buatsai chan a pasal hual ka zen fuling yana room ani in a hria valut ve rawiin a chung atang hian kaban bun ka thlau pal loh mai a i balcony ah sawn a tang daih mai ka va zawng lawk thei angem tiin a dil a alo rem ti ve mai a tum tak erawh chu a pasal hual te khawsak dan vel valak ruksak leh chuani fu chu pawnah chuan lo chhuakin ban bun te chu alo lak saka chulai tak mai chu baia khan alo hmu Julie ang ati em awangin fuarum lam chu a rawn pan ngala lo chhuak te Julie engei ti tiin a au vak vaka mahse fu chuan chhuah phal lovin bangah chuan Julie chu a nem bet renga a fawp chui ta mai Julie lah chuan pawn lam thawm chu a beng khawng renga min hre chhuak ani le in hualna hi ti tawp daih la ani mai alawm chiangin a ti erawh chuan baia chu a ngawi tlat angloia a chhungah chuan tumah fu a chuan luh a phal lova chuti chung chuan kawngka chu hawng turin baia chuan a la ti char char chutah fu chuan Julie chu pomnolin bathlarah chuan a chhuah pui le a engbuai na mah nei a du lo thu sawiin swimming pool ah chuan a thlak thlat a von von mai chhawng hnih na chau ani awangin ana dawn lo ti a hria ani Julie erawh chu chutianga swimming pool a pai anih ringawt awang chuan a lunghawi lo hle a huh zawr vek tawh bawk si hritlang khawsik te a chhar phah leh ngal dam tha vak lo chung chuan chhuah chu a tum thawva a pi chuan i thawh tlai te lul nen khawng e kal i tum i duh dan dan hian i awm a mi hausa ina awm hi chu nuam i ti leh lutuk ani a lo ti hmarh hmar a nuam ti a i hre sual ani ang kapi tiin Julie chuan chhuah lui a tum a mahse chuti lai tak chuan jiangi chu inah chuan lo lut ve in tu nge kapi chu lo ti thin rim a nimin khan party atangin ngawi rengin i kal bo dai ani maw a lo ti lut ni zanah i lo haw lova khatiang min zawh te kha i zak thlawt lovem ni fu chhungkua te nen in awm ho zawk ani kha Julie chuan a lo ti ve tangat mai min duh miau si a ti vak ngaina awm lo ani e takin hei i thil hlut deuh i penden thi hi i nu pek chian ni lawm ni ka lo kawl that sak chia sin tiin jiangi chuan a lo en tir vela Julie in chu a tum la in a pe duh si lo a thil hlu nei zawng zawng te chu chhuhsak vek a tum thu chu a la hrilh ta deuh deuh ani chuan baia chu veng tha hle rawh kei pawh min phat san duh chuan nang pawh a phat san duh ve tho ang che tiin Julie chuan a chhang ve ngat a dam that lo em awangin in entir turin damdawi inah chuan a kala chutah chuan fu kha a lo thawk chu ni in doctor a lo ni reng mai mask a hman tlat awangin fu kha ani ti a chiang ngam chiah lova a hnu deuh chuan baia a hmuh thut awangin chulai bul chiah ah chuan bihruk tumin roomah chuan a tlan lut ringawt a fual room kha a lo ni reng mai an la in supalh zui baia lo kal a hmuh takah chuan in hliah nan fu chu a fawp ve ta ringawt a baia pawh chuan tu nge tih chian ta lo chuan a kal san ve mai min pui awangin kalawm lutuk aw nakinah kala ru le tang che tiin Julie chuan a chhuah san ngal daih an in deh lai khan a sat vur awangin Julie kha a khua zik ani ti fu chuan a hre thei a doctor rawn chu a roka lo va hmu in Julie chanchin chu a zawt a hritlang khawsik satliah anih thu a lo hril Julie erawh chu a lo mu hil mek a fu lo kal pawh chu a hre lo a harh hnu chuan baia zawk chuan a lo kan a
hmeichhe dang nen min phat sana nang nen hian inzawmna kan nei tawh lo Julie in alo tih chuan ka then ve lo che ka hmangai che lawm tihna che hi ka duh lo baian a tih pawh in Julie chuan a hawi lo bur nang pawh in kamini kha min phat san ve tho kha phubalak i tum wang nge tiin baia chuan alo zawt ta mahse Julie chuan engthila ma milo ti buai tawh chu tiin a kal san ta thova an thusei zawng zawng chu fuwa khan alo hre vek mai a duh lo che ni kha ti buai tawh chu dawnfawh hming lo chu a thlum lo ania tiin baia chu a hrilh nghe nghe zinga an in hauh na kha dawt dawtin ziangi chuan a nu leh pa te bulah chuan alo sawi a Julie lo haw chu an lo beng hrep kum sawm hnih chuang nangmah hlir kan enkawl chia tunah kan fanu dik tak kan zawng hmu a i lo ngai thei lova maw tiin an thin a rim hle baia te kha i lo then vel ani maw i huai sen hle mai a pa chuan alo ti le a min phat sana lawm tunen ngei hre du em Julie in a tih pawh in mipa te chuan nupui pathum leh hmei pawh kan nei thiang a lawm a thinlung duh ber nih tum mai dawn ani nakina fu chu muila ngaidam kan dil nga lang a pa chuan alo ti leh zela kanu ka pa naupang te ka nei lai tangin in thu awiin in duh dan danin ka awma min ngai sak lo pawh in buaiah ka ngai mai thin sum leh pai lama in harsat awangin baia pawh hi min nei hluih tirin tuma chu pawh ka pawm ngal mai mahse in fanu dik tak in hmuh takah chuan in chung kawmi leh sa ang pawh in min en tawh lo anih ber hi Julie chuan alo ti ve ta sak sak a in lak khawngai thlak chu tum duh su nangmah hi a lawm ziangi aya kha leh chen kan lo enkawl chu i laka kan fel ngun zawk a sin hetiang din hmuna i din theina chan hi keimah ni wang vek ani hi a pa bawk chuan alo ti le in fa tak tak ka nei lo awangin lo duat bik pawh ni ula ka vui hran lo mahse a thil engkim chhuh sak anga min sawi kha chu ka hre thiam lo Julie in a tih chuan ka pa hre thiam ru engmah thiam lo na a nei hlei nem in la fel deuhin ziangi chuan alo ti zei zei ani chuan zu chhung kwa a kawm reng na chan tur hi a awm tawh lo tiin thingthi in a pi chu chibai a buk a tuna tang chuan nang ni nen hian inzawmna kan nei tawh lowang tiin jet pendant kha pilet tur chuan a nge na anin chu chhuah san nga la tum pasal i nei dawn ani lawm ni baia nen in nei dawn kha anu in alo tih chuan in du leh in fanu hi nei tir ula anin ngai zawng reng a lawm Julie chuan lo ti tamai ni e ka pa keiman ka nei mei dawn em ni ziangi chuan alo ti vata teuh lo mai nang chuan a aya tha i nei ang tiin a pa chuan Julie chu veng tu tia man tira mahse ziangi chuan ka pa naktu kai hian anin hual na hi ti to pani thu puangila kan chung kwa kan mual pho dawn chuan in fanu dik tak kani thu hi soi chuak to mai ula chuan baia nen hian kan in nei mai dawn a lawm alo ti le zai zai a Julie pawh chu lo in rol vatin ka thi kha min pek chuan kan in lei chin na hi kan ti to vek thu le keima thiam lo ani thu ka soyang alo ti ta ka chuan ngun takin anin ngai to a in rem pui mai chu tha in an hreta ano pan lai atangin anu le pa ti hian an ngai sak lo shim shima tuna anin chhuah san pawh hi thil har sa tak ni in Julie chuan a hrilem lo chu wang chuan anu le pa te tak tak chu tu te nge an ni a hre chakin an hmangai na dawn te chu a thla hil thin hle chumi zan chuan vur a tlana sa em em a pawna a chhuar ringot awangin vutin a rawn man tan ta a thut a reng mai vani thlak takin fuwa kha alo kal hlova ni khaw hre lova a awm zui tak awangin a inah chuan a pawm haw ta ni Julie lo har chu doctor pakhat hian alo buai pui mek a deputy director in nge zan khan a enkawl chia emergency a zei tur an awm awangin keiman kalau enkawl chhun zawm chia ni hi tiin tha takin alo hril chuti laiin anu chuan alo khawla press conference kan nei dawn kha lo ka lang che man hmawr kan ngak reng tawh chian nia alo ti
Doctor hnenah chuan lawm thu hrilin party na lamah chuan ava kal ta ngala. Thi chu ava dila mahse chiangi chuan itih tur itih saw hnuah ka pe ang che alo ti ve tlat. Pa ber chuan kalkhawp te chu Jew Family Reunion Party a an kal awangin lawm thu alo hrila. Tunah hian kan chhungkaw fanu thar kan hmel hriat tir dawn cheu ani tiin ziangi chu a ko chhuak a. Kalkhawp hmaah chuan thusawi na hun a pe ngal bawk. Julie pawh thusawi tura ko chhuah niin voina tang hian chu chungkua te nen hian inzawmna engmah kan nei tawh lo tiin a puanga. Baya nena kanin hualna pawh hi ka ti tawp ngal bawk e a tih chuan baya chuan a pawm lo thu sawi alo tuma. Mahse Mr. Jew chuan lo dangin pendant kha ziangi chu an peta a. Nakinah kan sawi fel dawn nia nangpawn in then pawih itih lo chuan tih dan tur tha deuh kan hria lawm tiin Mr. Jew chuan baya chu alo hmin fel der tawh a. Chu vele Julie chuan bayan adam lo laia a thusawi ziangi hian min zarbuai hneh lutuk a chu wang mai mai a lawm hetia ka awm tak. Nangmah chauh hi ka hmangai ani a tih vel alo record te kha a play zui ta hmiah mai. Thil nih na dik tak chu alo lang chiang ta. Ziangi nu leh pa te pawh lo in rol vatin dawt siam chawp mai mai ani kha ka fanu hi a thik ani. Baya hian ziangi hi a nei dawn tiin an lo tran tlat a. Baya chu thusawi fiah tur chuan an sawm bawk. Ani lah chuan Julie zawk chu lo thlang leh tlatin let tur chuan alo la nghen ta deuh deuh a. Mahse Julie chuan a rilru alo siam fel der tawh si. Mi padang du leh ngai zawn i nei ni maw tunge bayan a ti la in chui chuak ve tawh mai ro alo ti khum hmiah. Tunah chuan nang pawh mi padang i buaipui tawh thova kanin ang chia in ngai dam tawn mai ang. Baya chuan alo ti leh zela. Kamini a awm pui pa kha fuling yana ani thu leh engmah thlen lo thu Julie in a sawi taka chuan an pi a lo ding reng chuan engmah chu tiang a hriat lo thu alo sawi ta mai a. Chu pa chu fuling yana chu alo ni. Khapa khan a hming a hrilh dik lo ani nge yang. Ziangi lah chuan alo nuih zat em em a. Mahni mut pui pawh hre chiang lo tunah chuan tuman an duh tawh lovang che alo ti ve sek. Baya lah chuan kabula lo chuan khawih ma i tui tla tak tak tawh chuang lovang alo ti ve chen bawk. Mahse chuti lai tak chuan fu ngei mai kha chulai hmunah chuan alo lang ve ta. Fu chung karo chun tu tur an ho tu ber alo ni a. An pate a alo ni reng mai. Mi zong zong chuan an za in an ngai sang hli a. Engmah an sawi ve ngam tawh lo ani ber. Ziangi nu leh pa te phei chuan chibai an lo buk lo chaw ani. Kan chhungkaw fan million som nga chuang in fanu nei atum awangin baya hian alo tok tar tih ka lo hria a. Fu an alo tih chuan min lo hre thiam luk te ke chu anu pui tur ka ni tawh lovania aw. Julie chuan alo ti vata. Ke pawh ka buaina tur a awm lo fiam tu kan thawh anga ka ngai mai. Fuling yana chuan alo ti ve bawk a. Baya chuan ama poisa pawh hmang lovin chhungkaw poisa hman alo tum ve ngut mai chu lo ni in. Ka tih pal lutuk uncle he in nei tumna atang hian ka in hnuk dawk nga le. Baya chuan alo ti tar ringot a. Ziangi leh anu leh pa te chuan dan lo tum viau mahse baya chuan a hlau tlat si. Fu kal tur chu Julie chuan biak ro ka duh thu sawiin a zui ngal chon chon a. Mr. Jew chuan contract an lo sign tawh te chu lo phorin baya chu lo en tir a. An contract anga kal chhun zawm tur chuan a ngen. Tui lo zitin baya pawh chuan an contract chu kal tlangpui chu a tum ta thova. Julie chuan fu bulah chuan lawm thu te a hrila ruh let dan mai tur a hriat lo thu leh in leh lo chen na tur pawh a nei tawh lo awangin ama bula chen tir ve top tur te chuan alo dil ta ringot a. Mahse ni chuan hotel pakhat Fuji Group ta a chuan awm tir alo phal hloh mai a. A lawm hle. Nikhat chu Julie thawhna company te chuan lo kovin ziangi chuan a hna atanga ban tir tur leh amah zawk chu ruai tur chuan alo hril alo ni awm e.
Baya chu hmang tangkaiin chhung khaw ho sa tak an nih thu leh investor ania wangin amah zawk chu an lak lo chuan an company atanga inhnuh duh an tum thu te chu a va sawi ta deuh deuh a. Julie hi scriptwriter ani a an boss chuan duh viau mahse pawisa tel lo chuan drama pawh an siam thei dawn chuang si lo. Chuta Julie chuan investor tha tak zawn hmuh ngei tum thu chu a hrilh ta ni. Beisi lo deuhin minister chenga buatum laiin aya minister huanga alo kal tlat mai ani hi chu miler tak le phakar tak ania wangin Julie hian angai na vak lova a buai dewa keimah min lo tir ani hi tiin zuno dum dun puya chuan alo som zui ngal zat Julie chuan alo in lo ngam si lova a rui ta viau mai chuti laiin fu pawh damdawi ina a hna lo zo fel che a than pa in lo kholin Julie chu yan shui hotel a kal thu alo hril zuai in zo vek nuah chuan million som nga invest alo intiam angin Julie chuan Mr. Huanga chu a dila mahse ani chuan alo be sei lek chu lo ni in sual a tum tamaya Julie ero chu alo rui ho lova laumi alovin a kut te chu alo hnung kher sak ta rup mai a thil in lai kha zu ni lovin tuilum pip pep lek alo ni a hma khan alo thlak thleng ru deuh tawh alo ni chuti lai chuan jiangi le a tirka pahnih te an lo lang thuta Huanga chu alo in thurual pui lek chu lo ni in a haw tir ta daya Julie chu man be tir so sowin tuya chuan damdawi a pola in lui tir atum tamai duh lo viau mahse an chil be thlata wangin damdawi chu an tulh ta a room dangah hruaiin thla te a lak saka baya chu bia in chulai hmunah chuan a kal tir mahse fu kha alo thleng hman hlawa Julie chu lo chhanin a cha thlak tak awang chuan a pawm chhuak daya bayan tunge ni a hmuh chuan a cha thla zui ve ngal hotela Julie kalna chan chu a chui chian tir awang chuan fu chuan a harsat na tawh mek te chu a hriat thiam pui veka chu rem changa la in Julie chuan fu chu a tlon ta hle a tun hnai mai a mi hausa hovin party an bua sai na tura pawh chuan kal ve ngei adu ani a chan pawh baya le jiangi te an kal dawn tih hria in phubalak nana hman adu ani chiang takin fu chu a hrilh nghe nghe mahse fu chuan alo pawm sak duh mai lova kan film siam nan million som nga lai invest i rem ti kan lo hria a tlem chuan min duh ve deuh ani lo mu Julie chuan a ti le hrama hruai ve tur chuan a ngen le char char taxi in lo kal mai ru alo ti hlawa mahse a ruala kal ve chu a dil tlat awangin alo phal sak hlo mai a ina room pakhata chuan a ria a phal sak boka zanlaia chuan Julie chu a tho a tamaya fuwa khoma chuan vakal lai ani chuan a tho a ti chu alo hre thiam ngal maya zinga a tho hma in office sa akal san le dai mai hi alo ni a somna karte ro chu a dawhkana alo dah sak hlo thung ani chu a tlai dawn awangin vakal hmasa turin fuwa chuan alo hrilh boka party na hmun tur ava thlen chuan ziangi le a thian te nen an in hmu a chulai hmuna Julie alo kal ve chu mak an ti in an awi lo hle a an hmu sit hle bawk chulai hmuna kal ve turin engmah nihna a nei lo thu te sawiin haw tur chuan an lo hril mahse sawmna card alo nei ve reng si a chu pawh fu chhung kaw sawmna VIP card ngat ani le ngal a ruk ani te chu an ring deuh a mahse a hming dik tak alo inziak miau si a thik le thinrim zetin an thlir liam ta ringot mai ani inchhung lamah chuan bayan alo be ve le a uncle nen khan in lo kal du nem ni ring du chu a hmang tangkai vel mai che ani kha a du tak tak lowang che alo ti vela mahse ani thu soi mai chu enga tan ma alo ngai lo chuta ziangin video a adam doi rui lai alak sak te kha screen a chuan an lo play tamaya Julie chu a zak hle fuwa pawh chu lo thlengin Julie thlavang chu alo hauh sak vata i siam chawp ani hi AI hmangin ka hmel i vua chawp mai ani hi
Kamizan te kha chuan fua bulah hian ka awm dai lawm Julie chuan alo ti ve ta zaya fua pawh chuan engmah sawi buai duh lo ziang hi pawh in sawi tur a haih chham ta deuh a baiah chuan a hmaiah chuan alo la ben sak zui ngaidam te chu a dil zui ta zuah zuah a fu chuan ziang hi leh a thian te chu an chiat dan te nawm tak awang chuan a hrem a an chhungkua nena sumdawn an kalpui thin zawng zawng te pawh a ti tawp ngal vek mai fu chuan Julie hliamah chuan damdawi te an hnawih saka ziang hi leh a ho te khan kut an lo thlak hman chu niin van nih thlak takin a drama zia a changtu pa tura a du em em chu sawngah a ni a chupa chuan thawh ho a lo rem ti leh zel mai fu khan a lo biak rem sak ani nge yang mahse mak tak mai in chupa chuan milian sawm hi ka pe chenga fu hi kalsa nang che chuan in drama ai hian ka chang bawkang ti in a lo thlem dai mahse Julie chuan a lo duh lova milian za a thlem leh pawh chuan a la duh chuang lo min chan sak tho ro aw ka idol inia a lo ti le tham ham fu hian nupui hual a nei tawh tih hriaim a naupang lai atangin a nupui tur hi rua hmansa vek ani tawh chu nu chu ka u nau nu ani ani nen chuan an in hmeh khawp a sin chu wang chuan a lo in rolh buai ve tawh lo mai la lo ti buai tawh suang che ani lo chuan i rin ai dai in ka cherap thlak ang ti in a lo vo zui ta dai mai le Julie pawh chuan makati in fu nen chuan in ngai zawna tak tak pawh nei lo mahse a thu hriat chuan a tin a tlat mai si chuti rualin fu pawh in nupui hual a nei chung chang le tun kum chhung nge ya in ne na kalpui an duh thu chu a pa hnen atangin a lo hre ve chiah bawk pawm lo viau mahse chhung ka ro rel na ani a hnial chuan chhung ka ho tu ber ani na atanga paih thlak le ro pawh khawm thei lo tur hial la hrim thei ani bawk si a ho kawngah chuan Julie chu a va hmu a ani chuan nupui hual i neim ni ti an a lo zawt ngal nei lo tia lo chan chuan Julie chuan a lo fawp tawp mahse fu zawk chuan lo hnarin thil pawimawh tak hril a duh thu a sawi ta a hmun pakhatah hruaiin a mit a tuam saka room pakhatah hruai lut heng zawng zawng hi ka nei te chu an ni ti in a hrilh ta a chulai hmunah chuan damdawi chi hrang hrang experiment ti na hrang hrang le mihring lem le taksa lem hrang hrang te a lo in hung fur a sergeant ani miau awangin chung chu a tui zawng le na thawh te ani tlat mahse Julie chuan pawh a ti lova a hloh phah bawk hek lo chumi zan atang chuan an in duh tawn na chu an thup tawh lova in ngai zawng tanin an hlim hle a tukah chuan fu chuan lilam na hmun puiah Julie chu a hruaia a duh duh thlan a phal sak nghe nghe chuate nufa pawh kha chulai hmunah chuan an lo kal ve a Julie hmu chuan chuat chu a lawm lo hle an naupang lai khan a nu chuan a nau kha pendant thria pe a a nau chu ven hnem zel a lo tiam tawh ani kha chu nu thin rim chuan Julie chu a va beng ringawt a an fanu pasal tur a lo tih buai awang chuan a lungawi lo ani Julie pawh chu an lakah chuan a thin rim ve hle tho a chu chhungkua hi in vamak ve enga ti nge mi pawh sawi lo te in tih buai ringawt zela ti in a lo chhang let ve sak fu pawh chu lo lutin in hual na an lo nei tawh chu tih tawp a duh thu a lo sawi ta hmiah mai chu vel leh chuan nu chuan kan pu te lo rua hmansa ni a i duh lo thei ngawt a ni lo he in hual nei hi i ti tawp ani chuan melma kan ni tawh ang a lo ti ve ta a enga pawh chu lo ni se khawng e ka nupui hual zio zoi chu a awm reng reng a fuan a lo ti chuan kawh hmuh tur chu an nei chuang si lova nilam an tan dawn awangin an in kalsan ta ri a Myanmar lam lunghlu thi an lo pho chhuah hmasak ber chu Julie chuan a it hle a fu chuan thlali hi i pian cham ani tawh si a i zawng tak ani chuan lei ka phal ania ti in a lo hrilh chuate nufa pawh chuan jerjei pian cham thlale mai a lo awm tur chu an hre reng a lei sak an tum ve thova an hmuh ngei theih nan an zawng rim hle bawk ani an in luah lan ta zak zak mai
a tawpah chuan fu chuan a lighter chu alo tial ta a chu chuan a entir chu an thil li lam lai chu engzak man pawh ni sela lei ngei a tum tih a lan tirna ani tunah chuan an luah lan ngam ta lova Julie tan chuan million zahnih laiin chu thi chu a leisak ta ni pichui chuan an fanu zia chu khawng e a awm enge tih pawh a hre tawh lova kumsawm hnih chuang lai chu an hmu tawh lo ani chu chuan a ti lung ngai hle bawk an thi lei thar chu Julie chuan a awrh chin vela chutah chuan a pendant awrh lai chu fu chuan lo hmu fuin a zawt chiang ta zu chhungkua te hian fa ah min lak hma khan nucham inah ka awm thin a kan director chuan nucham kawtah nikaw hre lova ka lo awm ringawt awangin chulai hmunah chuan min enkawl tak thu min hril ani engmah a hmalam thil thleng chu hriat ka nei lova he thi chauh hi ka nei awm chhun ani tiin a lo hrilh fia I chhung te chu ka zawn puyang che fu an a tih erawh chuan a ngai lo min duh tawh lo aniang zawn hmuh ker hi ka tum lem lo a lo ti ve thung voin atang chuan I chhungkaw mi leh sak a ni tawh anga ka kalzan lowang che tiin a hril thi te chu a thla lain a ruken a chhui chian tir ta thova alfanu an zawn hmuh theih tak lovah chuan mingu nen zawk chuan in neih tir mai chu chhungkua chuan an tum hi alo ni a mahse fu an nei a duh tlat lo awangin tivak ngaihna an hre lova tha takin mingui pawh chu hrilh fiah an tum mahse ni chuan an thil sawi chu alo pawm duh ho lova fu chu neih ngei alo tum tlat chuah erawh chuan hrethiam rawh ka naupang hnuah kan nu lungai lutuk hniam turin ka pa in kan inah a la lut chiah a mangaih takin kan enkawl tawh che hi kan thu hi zawm mai rawh alo ti ve thung a ani ziaziai hi lo let leh ta se he inhualna hi in ti tawp tho angem mingu in alo tih chuan te rengmai khatiang mipa khan ka nau hi a phu lo hrim hrim ka neih tir lowang mai atan chuan ka phal lo ziaziai piancham kan lawm hmunah he inhualna kan tih tawp thu hi kan puangang tiin chuan alo hrilh mingyo chuan ziaziai I alo let leh hunna a chan tur te ngaihtuahin fu chu neih ngei chu ala tum rufova an drama chan lai chuan mingu chu an lo hruai ta a Julie chu fu a bial nu ani tih a hriat awangin alo hmu ve leh chu chhungkaw fanu fu a nupui hual ani thu te chu a sawi deuh kher a fu an nupui hual ani thu a sawi ka va hringai lo ve Julie in alo tih chuan kan pi leh pu te ruam hmanna nia ka piancham kan thlen ve leh kan in neihna tur chungchang hi mipui hriatah kan puang zarang mingu chuan alo ti ta deuh birthday party a kal turin sawmna te alo pe vela chu lo lang ve le in variety show an buaisai turah tel ve turin alo sawm director chuan ti lungawi lo a hlo em awangin kal tur chuan alo nor sek bawk si a phur lo takin rock climbing ti tur chuan alo pawm sak ve ta ni a hnu deuh chuan fu chuan alo tlawh ve le a pangpar te alo pe variety show a avakal chuan mingyo te khan an lo hmu a thian te bulah chuan a unau pa in Julie chu a ngei thu leh chulai hmunah kal ve tura a sawmna chan pawh zirtirna pek thlak ka tum wang ani thu te a sawi a chung a thian te pawh chu Julie tih za a ti buai tura a mi rawih te an lo ni rock climbing chu an nei ta a hmeichhe pakhat khan a mit te chu tih mim sakin a kut te chu alo rah der sak vela Julie ta thla tur chu fu chuan alo pawm hman hlo a chu te unau laka chuan a lung awi lo hle a amah tina tumtu hmeichhia te pawh khan ngaidam an lo dil ve bawk a mahse a nunna hial der thawng a dah tu an ni awang chuan ngaidam mai chu a tum bik lo chutah mingui leh jiangi te chu hmun dangah an lo va in hmu mek chu lo niin tunah chuan an hmelma a lo in an tak awangin chandun zai an rial dawn ta alo ni birthday party ah chuan fu leh Julie te pawh an lo kal ta ngei a a pu hmu turin fu chu baiah chuan a hruai hrang chutia amah chawa awm lai chuan musit deuhin kal khawm zinga thenkhat te chuan an lo el sian leh vak a
fu le mi ngui te in hual na tur chu an nga hlil tawh thur te an lo sawi chutah mi ngui chuan zu in puiah chuan Julie chu alo sawm zai a han hnar chu a hriah ve em awangin a in turah chuan damdawi an tel tih hriat lovin alo in pui ve mai a a ruita maw tiah chuan hruai hrangin a kut te chu an phuar sak a room ah an kal hnan ta daih mai chuti rualin fu a pawh kha a pu hmu turah baian a hruai khan alo bum lek chu niin room pakhatah a kal hnan ve daih bawk a boruak tha vak lo an kalu wang chuan nikaw hre lovin a awm zui nghal mahse Julie zawk khan chiamte alo pai ru renga a kut an phuarna te chu alo zai che thei ta hlohk mai mi ngui chuan fu chu va panin awm dun anga an lan thei nan a kawr te chu alo hlip vela a u chu khawlin room 201 ah kal turin a hrilh mahse fu chu lo har hman hlova mi ngui chu chhuatah chuan an awm thlu chawrh mai chutah Julie chu a thiannu nen an lo thleng phei ve hman hlohk bawk a chu te nufa an lo thlen meuh chuan mi ngui chu an lo phuar hlawm reng tawh an fanu chu an lo ṭan ve hle a mahse mi ngui te thil tih zawng zawng chu Julie chuan alo hrilh ta vek mai chuti chung pawh chuan mi ngui chu ala in sawi thiam char char a mahse baia kha an lo hruai lut ve leh ta an thil tih zawng zawng te chu alo in puangfai ta vek si a an contract anga pawisa pek tur a nei tak lovah chuan ziangi khan baia chu lo bumin fu laka phuba an lak thei nan leh Julie an tih buai thei nan alo hmin daih mai hi alo ni a baia chuan mi ngui te nena an ṭan ho vek thu chu a sawi takah chuan pichui te nufa pawh chu an fanu lakah chuan an thin a rimin an zak hle a chutah fu chuan chu chhungkua nena an in hualna chu a chhut cha thu leh a nupui hual chu Julie nih thu chu a puang zui ta a maktak maiin mi ngui thinrim chuan Julie chu khawih a tum a a thiawrh lai te chu a tih tlak sak ta hlohk mai chu ve leh pichui chuan a ṭhi chu lo chhar sak vatin ama thiawrh lai nen chuan a in ang chiah tih a hria a fanu zialzuai i a naupang laia a pek tawh hun rei tak bo tawh a zawn fo thin chu Julie nge chu ani a ring ta a tir atang khan a pasal nin in ang a ti hle thin ani chanchin te an han in zawh chian takah chuan Julie nge chu zialzuai chu ni in an hreta a in chhir takin an nufa chuan ngaidam an dil kumtin ama puala a piancham an lawm sak zia thin thu leh an theihngil ngai lo thu te chu an hrilh bawk a Julie pawh chuan thil thleng te thut mai chu hriat thiam har sa tiin a chhawng hle a mahse a chhung te chu an ni ngei bawk si fu pawh chuan a chhung te hmu leh ta chu a lo lawmpui hle bawk chuti lai tak chuan ziangi lo lang ve leh hlawlin Julie pendant chu a lem anih thu leh ama tah chu a tak tak anih thu chu a lo sawi ve leh ta tlat mai amah zawk chu thrialrei ang chuan a lo in sawi daih a a nu leh pa te pawh kha lo kalin an fanu tak tak zawk chu Julie anih thu chu an lo sawi ve leh zai tawh chutia an buai tak mai nuaiah chuan fu chuan a hmaah DNA test alo nei tir tawh result chu alo phorh chhuak ta a Julie hriat miah lovin DNA test alo nei tir tawh ani chu chuan Julie chu chhungkaw fanu ngei ani tih chu a nem nghet ta a ziangi te leh a nu leh pa te pawh chuan engmah sawi tur an hre tawh lo police te chuan an man ta a ziangi thinrim tih ngaihna hre tawh bawk si lo chuan Julie chu viac tum ta ringawt a mahse fu chuan a lo chan hman a amah zawk chu a lo in dawh ta tawp mai rang takin damdawi in lamah chuan an tlanpui nghal a an zai nghal chung chung vanei thlak takin a hliam chu a lo na lutuk lo hlova ṭha takin an zai hlawh tling thei ta hlohk mai tichuan an chhung ti awm lai reng chuan hlim takin an pahnih chuan an in hual zui ta ani